malman nei lo bung ni na panganan puanga palinan pon po chuan ka ming an lam ri hau lo top 3 a chuan ka ta phot mai le mi pathum chu kan ding khom ta na vote si lo a chuan a hreum duang reng hle mai chala thlan fi ma bol trak mai lom le result la chu pon chun jom mai lo in minan bol ko le ria tra chuak de ut theini amale pathum nan pon chuan ka ming ani ngei to karinga masel ani chuang lo cheu abo ruak chu ha thak du he phep hle mai zona te chumin lan jot ko le ria han puang wat mai sela thatur pakhat na ni ve mai in ringa kom rau lai chuan han puang le chu ka ming ani ta hau lo mai puan lovin ka ming chu om tluan ta ka ding chang zo ta lawani pani na chuan ka lung oi mai angai hria thiam ka tum veu na in ka ril ru chu an nual ani nge yang azawi chuan min lo kwa thuaya a thavek ani a thavek I thleng sang lu tuk pakhat na ni lo ma la kan tan chuan I thaber ma te chu thiam min lo hnem tak molmola chuan ka om dana dik vak lo ni ti ka hret thiam ve ta chawa theyang tok chuan in sumin ka bula midang om ve te chu kan nui luya ka sirma ya mis ni na lo mari chel chu tilamero ka hoi thleng phei phak chuang lo kan bo ruak chi riang reng tak re fel khat nuwa chuan atu zana kanom dan tur tlang puite kanin chei dan tur le thlen hun tur ten han soi le zora top 5 te hne na kan hona man tur chen zanga thau min hlan nuwa chuan chu pin dan voi khat ka lu na ka din mun choi dang lama om tak dai na mun chu azawin en chuan kan chu san dun ta a pon bo ruak thovenga kanan om ta ka chuan ka har deuh hokin ka hria pangai takin azawin en po chuan kan ti zui theita a kanu chu ka va phone a ka result chuan ka chung te chu ti hlim ngotang thil ho te po min lom pu ye mem thina taxi fare tur min pe kha thil eila ka ti chuan angai ri lo ti khan in thlen phot ro I chung te han mu ve phot la azawi chuan lo ti te tlata ti chuan kan scooty da na lampan chuan chap char kut miss runner up chu ka kal lia maya a khoila ya ma chuan ka confil lol lo ani bere mate country lo kala hria ti tu ka then nu chu ka en he hoa tu chu mo ka lo ti vata mk a atia ni take ma se la man mo thlak chung hle ne ma hre ve mayang ka lo ti vata a ve em che kha ati chuan kan nui dun hok hoka ani hi chuan en kim min hriat pui ve boka mk ka ngai sak vak lo je thlengin a hria ka chung tila chuan lo thleng wat ro kan lo huak cheunia ten lo ti thul kalkong mi kan to le kalpel tereng chuan min en big vek mai hian ka hria keilain kami zia nui du ve tak mai le hlim thei tak mai chu ka thup thiam der bok silo azawi la chuan miss kalten kalve ta che mole timin han tileria chung ringot te chu kan nui pui tak tlora korban thlepten kan mi pakal le ri vela kan scooty da na kan thlen meu chuan program chu la zo che lo ma se mi pui chan lo hong wa to a tlan chu po hu phurom takani traffic jam na samai boxi motor car a chuan kan in je phei ve zela kan kallam nen chuan in sot le khop mai phone ri deuh chen po chu ka chung te ni thau karin wang chuan chhane na po ka en lo azawi chu kanin lama local ma support tura ka ti wang chuan phun nang chungin local ve maya mani chawa chung te lo sa hok wa ma chon kha ka zuam che lo ani thil lang chon lam tur po ka hrelo choi e ve ngal donia te ka ti ta vel mai maya kan ko ta kan ding chia chu milo changang hrimin ka chung te chun lo chok ngal traka kanu hanchi mom zia mai chu miss thla kalak pui duwa aran ti ngal warwara minan kai sang vela thenom ten lo chuang kai hlom bok nen kan ri ve lai laya azawi chu choi ngal turin kan ti ya kanu ina chung te biak sak thlap bok rila tram to bok sia ke ni la kan la ri lai reng mai veng danga kapute ate thleng chuan an lo lang hlol maya kiam lam pan an hein kan pung tu le moti mai turani ta ka wangin ka pa chu ding chuak tangot maya mani rig in kiltina kan ri nuaya zanria ki le lo hun chho vio bok nen hei voin lama kan fanurin lo le be se lo tak main a chap char kut wa mang ve chu miss teu bera an lo thlang venol maya avoi het kalnani hial te po karinga ani emmate telaron tileria lodon sondan thiam po har khop mai hetiang lam kan chunga alo thleng ve mai kan rin lo le be se lo lutu kania kan soi thiam dan bera chon kan lo me mani ti hi ni mai sela organizing committee te chunga lom thu kan soi molmola
tina bul bera chuan om lo ata oma min din tu le engkima min thla thlam lowa min en ko tu kan kong hroi tu pathian chunga lom thu soi kan bana satak meu meu ani thenrol tha te chung khat laina ten kan lom na min thret pui turin kan in nain lo chuang kai te hian kan lom na ti zole me ma kan fa te hian kal na om konga min zir tir pui ula nu le pa mu phak lowa nun hi tun lai chana atam jok hiele moti turani ta ka wangin annung chang thalowe mo moi lo takan lo khosak chang poin an tuk khum lamarel zui mai lawa atu langa zil le ben te hial po kan phalani chutiang in ke ni poin in fa te kan naw te ho theng tok in kai hruai kan lo tum ve pokang ti chuan kan in thenong kho ven na te chung kwa kan ni na te hi along het le zual don ani pathian he na tong trai na kan manganga ti chuan kan man zo kan dinganga lalpa tong trai na kan soenga kan hun ser anga kan man chu kan du tok don nia kan chung in khom ti dan pa nga in kan kalmai don nia top lam chu ilo tong trai ang ti na tong trai chun zoma a tong trai a thu cham kha ka she mu mal hau lo kan bulanau pang thu kha avoya azavin kan na ka alo kheu kher bok nen kan nui char char ani bera midang chuan kan thoman the kher lawang ti chuan lut chuakin dot jut mai kara chuan ngei thei bik lo ta chuan cho chu kan khor hnan lo thei lawa cho muam tun chung te chuan chhana kan in pe kha to reng boka anuam niak niak phian mai khazan kha kamu tui point ka shelo kanuna thil thleng dang lam tak chu dun chandan ka thiam vak lo ni ber zana mk local ve te kha intinge ka lo bia ka intinge ka lo ti ngai to let ngial po hian ka hre chuak theilo an ho tur azavinen anin phur kha ka mi thlang chiang hlea ka vai ria yang karing adu zana archive for a crowning program le tora chon kanu le pale kana vin min kalpuya ka ute pani po conference na lama chon kal lo sen tel venge in karing babu tlang kan thlen chon azawi le mk point hall ko ta chon milong hak le wang to a ka thian te pani chon min thla thlam lo ka valom thin em in chena turan soi sa ve ka wangin du anga hanin chei ngot kharem che lova pakhana din mun hau tu chu puan chei kor chei le vakirian ne nain lan turani a ke chu maram le korwara ni maya samthla turan ti thung thisen or tur kani bok anduang thlap chon ke in chei chuak vein ka ria ka chung de zara pathum na chu puan bi deuh to pani puan bi hanti a konga vengkual lovin nute hnuai a zo kania ka soi tak jok chu sai ha beng bele tuibur keng turin an ti bok mi ma ding chu ngai lo ti taka ka zam kher mai to sana tang chon ka chung ti thut na po chu she turin ka vamil kwal ngam lo ni bera ka che noi viau mai theni thala chu mit ti vai rum rum kopin hoina lama pianga lo mit desek mai boxia official pani kha tom mai se tha turania phone camera nen lam din puyanga ya din du lovin moi lawan tiang ti hlawm ve boxia celeb life fi ka zo lo tanin ka ria ti chon chapchar kut miss runners up crown chu kan banglai tar tur chan kan hon ve taro maya amhan manin thlan lak pui zo chon thut khom na pindana so khe sa chon kan da thawanga chaw viau mai la ka borok ton chunuam ka ti viau mai thotania lian ho resort a shooting nei turan rom han chu class kal ka ngai ka ti wangin atuk in rinia chon min son sak tarum ruma pe vak lo mai la ke ma wanga chu tianga rem chang an zon tak zel sia wangin chuan lam siam chu rem teu lova baka kan ni nai na ken tel ve miong bok sia wangin pe lo chuan lam chu rem che lo ve bokani kanu in min kalpui tura ka nga ya scootin kanin phurmayang chu tin ke ma tok te te ya ruam man na ka lo nei ve a pase kanu chuan ro shan lo nei chu ni in ka kal ve kher ngai hle nem yu mon te om kha ni zana khan kanin muwa ka kal do na ti kha ania kal tho chon ka kal ve ngai lo ati deuh tlata ka som chuak zo ta lo ani umon te chu ka pa u fa pa ni ya kanin pong reng viau thawa har sanai nge mo ka nei ni point ka hril ngam tur kho pa ka nel thawani ani om chuan azia lo ma se scooty kengila azawi tal ka hroi veng mole tuk trani khama chuan azawi ten lam chu ka pan pheya alo man lo palang ti chu ka hlaw viawa ka belok buk si lo kalu che chu apa ka mu ma sabera khun khan fe mai hian mi lo chi bai vei nula ani hi patong tui tam lo ti taka khatiang meu min lo dong song ta chu lo mom ve reng mai baka ana thona tangina lo ho ti po ka lo hre pek lo
kan thil ti tu le azawi min kalpui tura ka du thu chu soin uluk le ti tak zethena pa bula chuan ka dila chon lam siam koi do lo na rem ti ve maya kan in thre chiang tlang boka in ngam tlak bok nen min hial ngam bik che lo te poni mai thei azawi te ko ta tanga kan chuak tur chu ka scooty petrol a zo mau maya du thlan turom chung hek lo azawi scooty jok chuan kan in phur chuak ta lob lopa thupuan office lampana kan tlan te chu kan hlim dun roi te sin thupuan office ko ta tang chuan dar som vela kan chuaka motora chuang ve tura ngai thuna po mi lo ruam han sak thlepa ma se scooty kal kan du jok deuh tleta wang chuan azawi nen bok resort lampan chuan kan ma motor zui chuan kan tlan chuak vele ta a lian ngo resort kan han thleng chu a hmun ma fel fine anuam hle mai chu ai ma ti nuam tu ni bera ka hria chu a hmun ma chu thu ran ni se a boruak chu nin ka hria aizol tlak lam hun thren ka tangin a boruak a lum huam lova tlangram boruak thiang pa ngai tak nuai omani na chuan a ti nuam zual na hmun man che boldan le en goldan chuan mitala a amoi em mai bok ruam manan siamang chuan chamhalama shooting zo mana chuan hulama hun thol jok neya mani du dan dana hun man mai turani azawi chu zon deuh renga nga ya khoi lai emo aloin selfie deuh renga ti chuan shooting chu kan tran chhota a atira tangin sexy lutuk chu ka du lo nia kan tinghal pang maya chung koin kan in tlan theilo khopa thla lak tir kherangai lo nia in taksa hian zawmna keng telani ti hrerengang cheu tin ka pa khan min cha thlapalom mizo thuam sang chu kan in bel chhok deuh sekloma ka duang thlapin sexy lutuk le mitik kham khop ang chi chuan engma min ti pui lo hlawa a ziom viawa umuan te cameraman alo ni ve bok nen shooting pa ngai kan zo nuwa po azawi te nena shanin kan la bei lo lawa kan van hlim te reng em niang nar taka ele in lam kan beilen huwa chuan a then tu yan chenga a thenin thlan lakwala ka ke kham deuh wang chuan swimming pool ano pang chena lama chuan a ko tlang a thuin ka ke ka chi a chenem zong ka cheng ve peitalo chungte tan puangai dom lo turin ma taka min ho puya in kan thlen chuan ei rong an lo bol le chawalani zana chuan umon te an thalak lo lam roti wangin janrei kham vele an veng lampan chuan ka in khal chuak ngala kapa in petrol da that lo nei lo sela chuan a kalpo ka kal thei khirna dar sari pel nuwa kal chau kania ka du aya tlai deuh to wangin azawi po ka som koingam talo baka chun lama kan in hruai chuak ni leng bok sia a chung te laga point thla hrun nom ve deuh to ni umon te in ka thlen chuan kong khara loin hom huaya kik po kik lem lovin ka ar ngal lu ve ngal ngot mai bok kan ne lo ber kanu zui ka la mu ma saber le ngala aswal poni lo asam te chu bengil theirap apongil lam chu war vea a ui kom wang hi niang kan el theilo kan chung ko hawa chuan an chung hian tla sang deuh ber kanu zui wang hi ni berin ka hria milo biak ve luam nuwa umon te pin dan lampan chuan in chung lama ka chho san ta daya medang anom ve lo nge mani tu ma an lo lang lo ama chawna om dole mokati line mi pakhat in chei fai veng vong ka be muldum hleplop klem te zwa mel po pangai takhi lo thu veya karilut pharphar na chungin kamizia chu azui ralani bere thalak chu kan en thuaka pangai hlom viewin ka hria pendrive lo keng emati chuan ken na chang ka hrelo ti kan thre chuak le ngala thalak lam tur vele malak na tur ber ken na chang po hriat lo chu azelo viawani ka thengil dai lom soi dur chenia te chu ka tilet zoma apoilo ka pendrive hi mang mai donia mase nei len oilo ilo da leanga ti chon ole khalo ti ve wata athian pa chu ka mu tera ka nel lo ang ai na lo tong du phiana ba ka umon te chon minin mel hria tir bok nen ama chu thala ve thin tho lo ni ome a soidan taka phei chon aizola ret sang polati thalak tir na man to ber polati na ni miang ka ti maya ka hre thiam ve lu tuk lo chapchar kut mi sung chang te chu kan soi chawa soi tur a hre boka mis lama chuan min ti tui chho zo vek tonin ka hria thalak dan le ti dan sang te chu soi zunga a beng war thlak kher mai ama chu ka ngai san pha sutin ka hria a professional mel riawa a top lama phei chuan ka number te min deal der ve ta hiala nakina studio a shooting kan nei donia atia anelom su ro boxia kan pedu lo zet na chungin umon te na nei tho thu chu ka hrila kom lai la chon an line deal zui le ta hala mishing hian kan hmalam hun te hi shelok thei ngai la tro
achang hi chuan athina zar tal hi hreveila chak om thin kan ti sual tam zawk hi kan in vengin kan pumpel thei ngei om sia ma se chu siam tu in min duan dan ani bok silo ka thala khon chu ka u laptop a chuan kan kil traya a sexy lu tukemo anal vaklo a moi vaklo tiang reng vela soisel tur an nei lo chu kan en zo chuan ka thode huaya zana po chuan ka mut tui pha hialin ka ria soisel se chuan nuam ka ti don lova atu pathian ni a chuan azawi te hov vin anon en ve boka ani chu fing deu pen drive lo kenga alan na zong a hon ngal vek kanu le pa chuan ka thil tona wang chuan min fui na sat pha hle a mi bulom dan tur te thian te biak dan tur te le engkim mai chu bula tangin min hril thale vekani bera achang phei chuan ni nom lama akal lek lek zo kani wase ka ta na thaina poimo boxi adik tak soi chuan chutia ma nia theu lewa thoveng satlia ve tak main mi hriat kan hlo chho ta thut le kalna lama pianga enzuya chapchar kut mi semi kha anti sap thom te han hriata han mu fo ta ka chuan nun hi pa ngai hlei thei thlot lewani lar taria wa in hriat lo thei poni lo ka mai te chu min en big riau hian ka in hrelo thei lawa ani na chin la thui ta kom ve bok kami zia chu danglam lovin in hremai la danglam ti anom thovin kering pakhat na kani che lo wangin mis thlang tu organizing board ten min be se na zong a chuan kalang kim du big lawa zirlai te kalani bok nen ka zirna ti balha zonga om kher chu ka chung te poin an rem ti lo wangin chol rem chan la ya hun manani lo chuan ka tel pui tam lem lo chu ti role ro chuan ki mani pola hun man nai mo kan ti ve ngei turang che ro chuan ka tlan chengai big chuang lo camera kan ma chon jing em ringot mai ni program man nam huna kalve tumphei chuan nun phung pa ngai po hen kan nung ve man lo ni bera camera ma chon tur hen min siam rem reng ringot mai ni chanchin bulama kha to ka hanlan ve te chu keniang rola chon thil nuam takani ve boka sin kanula hi felang reng khopa kalan ve na chanchin bu reng chu leina loda thachar boka ada khom nem ve viau mai college po pa ngai tak chuan ka kal chho ve bek zela karin lo le be se lo tak main min ngai zong tu po ka tong ve tanual mai ase mumal taka chana neiro ka nei lem lawa ka zirla thataka ka zir phot tha ka hria te wangin ngai zong lama chuan in ham boi vak lo kala duwa achan po thil lana ma chi ka lo ne ve bok nen ka chiat pui ka hlau dewani BA te han zawila min du ton la om ve ni chona nei te po kan la nei veng chu kanu bula po min ngai zong tu te chu ka hril ve zel maya a hun ve to tholo ma se ti tak zeta ngai zong nei rol chu in la ni chi lo deu kolei se han zo ve photula chu mi ma chon boi pui lo nga ma tha in la nau panga hun in langa e mai ati mai thina he thui high school kan kalai tang to min fui thin na ni karel ruari ak thui deu te poni mai thei BA pass khera ka tum ve na chan po MK la chon min lau thon pui deuh nge ni trong kam mai nei fe hian min ka ching ro le nga la mi dang min lo nga zong tu te cho hre ve vek thin sia a thik deuh te poni ta viang ama pon min ngai zona sim chuang hau big si lawa engtin min ti lo ma se hai rol ni bi khek lo zan khat pe chu min fo atum ve nge ya ka hmuya ni lawin ka biang ka do hlawa sin le zan kha chu mon ten min lo bia a camera thara nei thule leng turamin du thu lo soya ani thlamin lak sak chu ka hre te chiam lova sexy le moi lo zonga lak ngai lo ba ka unaw ten lo ni bok len ti in rem chang ho sabera kal tur chon ka india ma ke chung te point an phale me mang pathiani chon hulama chon rem chang takin kalna huna ta hlawa min phatsan ngai lo tu azavinen bok chuan umon te te lampanin kanin phur chuak le ta lob lopa a camera chu lo chuang khopa a chanchin chu soimol mola keila chuan ke lo beng khone me bok silo ka hriat thiam ve miau silo wang chuan han ngai thlau luk viau mai la a sot te chiam don silawani ti chuan in khom thuam nen chuan thla chu kan la tan ta a anin khoilai mai po chu kan luakim viawani apin dante an thut khom na ten chauka te pon lam varanda le in chung zol thlengin kan met mal viau kha khabe hul nei pa bok kha kan du to roi to chuan a lo lang le hlol mai ka thianu la chuan a lo start le man khopa a phone te chuan thla lo la ru man vel nia kan ti ve luama a fel ka tiria wani keni ai chuan opa fe in keringa kan upa berai po no pa jok kala ring cheu
ma se ama angova a in cheina vela uluk bok nen alang upawak chuang lo puitling takani te kan ring ve ngota engtika nge shooting chu kan nei ve ang tin min zota ka hrena ngi man tak takami boyom sia kalo be sengam vak le nem tin ka chang ve maya boilo tak tak po om lo ma se tum chuan kong om ve mai lom i man hun soila in siam ram kalo tum donia atia chan po ka chan main in rinia te man nge mati zom zata man mai ka ring ro khulna dang omani lo chuan chuti ni chuan in rin ni chu tum chini la har sanam tak le ain biak thei tho lom tro atia nia thei tho e ma se inin po kala hremi lo nia ka ti chuan ani nom na te chu minan thil zui le a zan lama man theila chu du thu samale chun lam hi chu du na chu kan chok na sa theilu tu ka zan lama hi chuan ka ol ve deuh tlang puya ati zuya zan lam chu har sa de wang chung te pon an rem ti lawang ka lo ti ve thuaya yung mon te hi somla ni mai lo ma ti zawa a man don mi ka ti chuan ka hrenang man mai long mo ani po ka studio karon mang ve chinanga tirenga local na rem chang ani mai lo ma ti chuan rem chan mel viau tak mai umante zana engtingi chu manang tin a zaw nen thlan la lai chu ka wa awa ka hrenang enga tinge lo ti wata uro ta hian studio lama local ula tia ka hrenang nang mai manami aron tile maya ka hrebik chuang lo zan khat chu chua the mai om tak ma se ina milo so manga ka ti chuan uro ta chuan nui vurvura kar top lama tumila zir top zan velai mo ruat i manang em zir top zan vel chu atile hal zungzunga man main karing hati chuan chu ti chu zir top zana tumilan mailom kar bulam chu new tam du thin atia athalak mol chu boy puile to ma se ina milo so mangai chu zanlama chu ber kher chu ka dil ngam mi lo nia ka lo la ti zui shama thomnoi hak turang chi i du tur lo keng hal maila hak lai ni na lak top chu du thu sam lo deuh thin engma costume lam kul ka nei box si lawatin uro ta chuan min thil zui nga la chuti ni chuan ka duangin ka in thuam thei don ti na nia a sexy don lo top chu a cha kom le pek view mai ka ti a zawi thalak nuam ti lu tu chu ho pui tura som po in thla hrunom takani alo in postman reng rengot maya mel che jok jok lo ni lem lo boka umwan te point no mati mel khop mai studio chunga in post lai mi thla ro ro chung chuan kan in phur ho du le ta a zawi pekla chuan no mati thu le kal le chak thu ngot ani soini zana ka modona chuan uru ta chuan miron bete miela thilenge mo mai mai soin kan ti renga reizet kan in betain ka ria kan in biak zo to nu thleng chuan ka ngai tu na om tarenga a mel tha ka ti zong ani haulawa ka bial pa tur zong point ka ngai tu lem lo ma se apa ka ti chi